chibai vek ule Iran le US chu thlakhat chuang zet anin do ta a Good Friday lamaril rupea hun kan man mup lain April ni thum khan Iran chuan US fighter pakhat F-35E akap thla a pilot le a chuan pui ral thuam lam boi pui tu officer weapons system officer anti mai te ro chu fighter atang hian anin per chuak mana Iran chuan fighter pilot te hi anung chunga man theiemo an thi emo po ni sela anom na chin ria thu nei tu te hril theian chuan chungmi ten hena chuan lom man thanem tak pe ka tiama he thu buat sai lai hian thu thanga chuan pilot he chu US kuta to an chan chuak to nia soya oma thu chiang riat manero chun ri lawani fighter ka thlak ani thu hi US le Iran hian adik tian soi ve to a US poina phalawa tun chuma mi hi chu thu thang satlia chu ni lo ti po chiang ani an la mu lo zok po hi US chuan chan chu tumin an zong ngal mek bokani tuna F-15 an ka thlak hi tun chumanin dewa Iranin US fighter ka thlak voi khatna ani a atira chuan Iran hian F-35 anga soin a pilot point liam na taka tuara adam chuak lo mai thei tinan soi zeta social media lama po F-35 kap thla angin thu thang au mana ma se mi pahni chuan theina ani tlat siawangin F-35 ani lo ti ero hi chu a chiang zoi ta thuai thawani US President Donald Trump chuan Iran hi kan ching chaw to ti soi fo ma se Iran hian tharui ala nei ti ero hi chu a chiang khop maya CIA nan chu dan thei chuan Iran hian missile alanga a missile ka chuana launcher po Iran hian anei zong zat ve bak an la mang lo ti hi CIA chu dan ani a Iran in missile da thatna missile city anti phei chu ti chiat mai po a harviau tura CIA chuan an ngai ani Donald Trump hian Iran hi kan sop chaw to a an ram chung khoi hmuna po thlokila engma an lo ti thei to lo ti lo soi to a Trump soi angot hi chu an ni lo deuh ti ero hi chu arin om khop mai Trump chuan Iran hian lu la chu zel chuan an hun poimo zong ti chiat sak an ni tur thu le man lai lung hriam hrei man hun lai anga khan Iran chu om le tur thu soya hemi om zia chu tun lai thiamna mang an ral thuam siam na zong te an kol phetha electric an siam chu na ang chi zong te an ti chiat sak vek dona chumi ni wang chuan man lai tak ang huna khan an le dona ni atina ni nimin lok khan Iran nei vi chu noi bo ani to thu le Iran ral thuam le ram ven him na sang an missile khenga an tuk dol vek thu a soi kha ani a soi tuk loka US fighter an kap thlale si hian Iran hi tuk dol alani lo tiero hi chu ati chiang viau ome color mixing kan ti theye I rong du zong lo soila I tu angin kan lo siamang PU furniture rong po a ome te variety store Kortha Vengpui phone number 849476 8974672229 Iran le US in beina hian US sipai military service mi le sa hi som pathum an thito a mi zathum chuangin hliam an tuar ve to bokani US Central Command te soidan chuan Iran hian US sipai mi le sa man an la nei lo bokani Donald Trump soidan chuan April thla chongnulama hi chuan anin don hi ato fer to don ni ina langa ma se Iran hian US a sarkar Donald Trump a thlak ani lo chuan in remna theilowang anti ve thunga remna hi chu nupui pasal nei tura in rim ton ang dewani a pakhatin du ma se pakhatina du lo chuan in nei thei ani lo ang hian remna po pakhatin in rem du ma se pakhatina du tat lo chuan in rem thei ani ngai lo ani indona chuan atuar tu masaber chu thudik ani anti thin angin US le Iran le Israel hanin beina karvela po hian thudik berriat ahar khop maya
March thla chonulama F-35 ralbei rik rum thila an trum tir po kha Iran chuan kap thla anga in soin an diriam zuya mu thei lo ani thu kan lo hrewe lo ani apoi kan ti hle mai te kha an ti vel ni a US tan chuan an ngei khopang khati chin kha niri mai sela Easter Sunday hlim taka mang turin du sakna ka hlan chewa lalpan in za in malsom le theu cheu ro se